Lehzanah chuan hmeichhe lam te pawh kan inkhawm tan ve a. Hei pavalai intawhkhawmna kan thupui hi Kohhran tih a ni a. Vawiin chawhnu lamah khan kan sawi tan tawh a, tan hi kan vawi hnih sawina tur a ni a. Zanah hian Kohhran pawimawhna tih hi Kohhran tih huam chhungah khan kan thupui tur ni sela, Kohhran hi engtiang taka pawimawh nge tih hi mahni inzawt a, inchhang chungin Ngaihtuah ho ila. Pathian thu i ngaithla ang u. Zawlnei Sai lehkhabu bung 33 na chang 24 na. Chu mikhua awmte chuan ka dam lo ve a ti lo vang a, a chhung awmte chu sual ngaihdam an ni ang. Chu mikhua awmte chuan Kohhrana awmte chuan tih tukpui a ngai ila, a chhunga chengte chu sual ngaihdamin an awm a ti a ni. Thupuan bung hnih chang bulah hian ngaithla ang. Efesi khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, A kut ding lama arsi pasarih kenga rangkachak khawn var dahna pasarih zinga vei vei a khan heng thu hi a sawi a ni. Lalpan kan za tan thu malsawm bawk se. Amen. Le, thusawi rei ka tum lo a, Kohhran pawimawhna kan inkhawm Thawhlawm hi 40,140 a ni a, inkhawm zat hi 35 kan nih hi zanah hian. Vawiin chhunnu kan sawi ta ang khan Kohhran hi thenkhat chuan association pakhat ang deuh mai hian kan ngai ang chu tih tur a ni a, a hlutna tak tak, a pawimawhna tak tak hi Kan pawh zo lo em ni? Mahni theuh in ngaihtuah ila. Saitual kan kal khian lui zat thlak ang reng deuh mai chu an lo sawi chu Saitual upa ten kan khuaah hian Manipur lam atanga lo pem phei an awm a. I upa ten kan zu ngaihtuah vat a, Pathian ram ip te pawh kan zuk pe a. Hei Pathian ram ip ah hian ram thar, Pathian ram ram thar tual chhung tih hi in rawn fill up ang a, i thla tawp ah biakin ah kan keng khawm thin a, in rawn submit dawn nia kan ti a. An pa khan aw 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 ka lo fill up ang a ti a, a that hmel khawp mai a. Thla tawpa an han fill up chu Finance Committee hovin Pathian lama an chhiar dawn a leh an an envelope ah khan an fill up dan chu pawisa lam ni lo khanin Pathian ram tih zawnah khan kan vei hle thin a rawn ziak an pa khan. Aw, ram thar tih zawnah khan kan vei hle a ti zawk a ni. Pathian ram tih zawnah khan ah kan awm thin a ti lova. Chu chu an thiam dan kha a nia, Kohhran kha a mi kha mak an hre miah lo tihna a ni a, a buaithlak khawp mai a. Khatianga mi bang bo kha kan awm a ni. Satel tel a tel ve mai mai. Bial pakhatah ka awmna chuan kan kawmthlang pa deuh mai a ni a, Kohhranah khan kan hming lo chawp chhia ulangin chawhchhiat satliah ka duh lo a, lo chep thla ula meiah min lo hal ral sak lo a ti a, an chhungkaw hming kha kan secretary a thinrim deuh hlek a, chawhchhiat pawh duh tawk lo a mei a hal ral tih her chu a duh ang takin i. kan ti ang e ti a. Hming ziakna bupui ami kha tian a chemte in a rin thla a. Petromax sa ah khan in a han hal a zial tawk tawk mai a. Kan zuk hrilh a, hei kohhran atangin i hming kan hal haw ta e tih thu kha. A tuk thum tuk velah khan an fapa a tleirawl nat lohna pawh nei vak loin a thi ta a ni. Kohhran ang chuan kan vui thei lo va, mimal erawh chuan Mizo kan ni a, ih khawkhat kan ni a, kan tel ve tho a, an inah chuan kan kal tho a. Chutah an pa an tak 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 mai chu kohhran hlutna hi a hmu fuh ta hle mai ni hi kan ti a. Ka fapa thi ka sun ai hian a nun kal tawh te ka ngaih a ka ui ai hian kohhranin min vui thei lo hi ka tualna zawk. Kohhran te u, min ngaidam rawh u. Pastor te u, upa te u, ka fapa hmui hma hian kohhranah min la lut leh ro rawh u, ropui takin min lo lawm lut rawh u, ka chhuak leh tawh ngai lo ang, a ti a tap chung khan. Mahse, khatiang lai laia kohhran a lak luh kha kohhran kal hmang pawh a ni lo a. YMA in an vui ta a. A hnuah chuan kohhranah kan lawm lut leh a, chhuahpui kum pawh thleng se ka chhuak tawh lo ka ti a, kohhran atang hianin a kheuhzia kha hre tawh a ni, mihring thil tak pawh kha a ni. Chu chu kohhran hlutzia ta lanna. Thenkhatin kohhran kan chhuahsan a, kan chhuahsan hnu ar chuk tui lovin kan sawi a, mahse hetiang ho hi an inchhir zel dawn a, kohhran hi a hlu tial tial dawn a, harsatna chhungkua ten kan tawk a. Chhiatni thatni ah ringawt pawh hian kohhran hi thu a lo nei khawp mai a, ti hian ngaihtuah ila mimalah pawh inne tan kan tan kan pian atangin ah inne tan kan leng. Inneih hi kohhran tel lovin nupa, Kristian nupa awm theih miah lo a. Kohhranin inneih ni a siam a, min inkut suih sak thlap a Pathian hming lamin pum khatah mi hrang daih kha min siam a. Sawrkharin min siam ve thei lo. Court dana inneih te chu awm mah se, Kristian nupa ah court in min siam thei lo. Kohhran hian Kristian nupa min siam a, min inkut suih a. Fate kan neiin Kohhran bawk hian kan fate chu khawvel sualin a khalh chul hmain baptisma thuhrungah puithu takin Min hlan sak a. Nu leh pa min zawt a, I fa hi a lo puitling lo sei len thlengin kan Lal Isua rinna hruai leh thu zirtirin tiam em? Min ti a, Tiam e kan ti a. Chuvangin nang tiin thuthlungah min luhpui a. Lei mi, khawvel mi kha Pathian Kohhran hovah a ang chhungah min lawm lut a tawngtaiin Pathian kutah kan fate kohhran a hlan thlap a, mipuiin Amen kan pe a. Chu kan fa sen te khawvelin a hmelhriat hma khan kohhranin Pathian ram chhungah min dahsak a ni. Kum li kan lo tlinin kan fate chu Sunday School-ah kal turin kohhran bawkin a hual lawk a. Sunday School beginners atanga hetah intermediate senior thlengin Kohhranin zirtirtu thiam thiam min rawih sak a, zirlaibu Kohhranin min pe a, chawlhni tin kan fate keimahni ho hi kawng ngil a kan bo lohna turin Sunday School min siam sak a, chhungkaw tin hi chu kan chhungkua leh mimal tana kohhran hnathawh vek a ni a. Tin chu mai la ni lo kum 14 kan tlinin Kohhran bawkin mipui tlingah Sacrament min zirtir a, Kohhran kal hmang leh dan leh dun zawng zawng te min zirtir a, exam te min neihtir a, puithu takin Sacrament Lalpa zan leh ei theiin puithu takin lak luh zan min siam a. Kan naupan lai chhung zawnga nu leh pa rinchhan kha keimah bik pawhah mipui tling nihna, rinna leh taksa ah kohhranin min chher puitling a. Tin chu mai la ni lo, kan dam lovin kohhranin min kan a, sum leh pai ten min tawngtai sak a. Tin chu mai la ni lo, kan thiin kohhran bawkin kan pualin hun serh a siam a, biakin dar chu khar ruih maiin kan pual liau liau na hua a, kan inah kohhran ho inkhawm urh sun tak min buatsaih sak a. Thlamuanna thuchah min hrilh a. Thlanmualah min zui a, thlan ko ko tlangah pawh vanin a kal lawi luh theihna turin kohhran bawkin min thlah thlap a. Chu han ngaihtuah ila, kan inneih atanga thlanmual thlengin kohhranin duhsakna famkim min pe ni mitin hi, chhungkaw tin hi. An ngaihtuah ila. Chutianga kan chhungkaw tan kohhranin kan inneih atanga thlan thleng a, min tuam hlawm a, min ngaihsak a, hmangaih taka min enkawlna ang hi kan zawt ang cheng a, i telna party in an ti ve em? I telna association khan chutiang chuan an ti ve zen? Tuman khatiang khan Kohhran pawn lamah hian chhungkua leh mimal duhsak takin inneih atanga thlan thlengin min tuam hlawm an awm lo reng reng. Kohhran chiahin chutianga min tuam hlawmtu Kohhran chu kan sawi tel dawn em ni? Kan bel lo phal dawn em ni? Han ngaihtuah ila, kan chhuahsan hram dawn em ni? Tih kha i ngaihtuah ang. Kohhran pawimawhna. Chuvangin tunlai khawvelah hian i khatianga kohhran kan tana tangkai chungin rinna lama kal sual ten Kohhran kan chhuahsan a, tin kohhran chhuahsan lem lo te pawhin kohhran hi a ti a, kohhran chhunga lawi reng chung sia mual let liam lama kohhran ih sawisel sawisel te kan kohhran chhung zingah pawh kan bo lo. Kan tih tur em ni kha kha ni lo. Engtinge zawl nei sai a tih kha? Kohhran chu panna lai nei, chak lohna lai nei a niang. Sawisel kai loin khawvelah hian a awm lo mai thei. Sawisel lai chuan a chhe lai siam thatu ni ang che. Kha kha zawl nei sai thu thung a ni. Kan kohhran hi tilai hian kan chak lo e mai, tilai hian kan tangkai teng ti a, a chhe lai siam thatu ni tur khan a chhe lai kan hmuh hian kan sawi sawp a, kan rel a, midang a chhuan chhe zawngin kan sawi a. Thil mak deuh mai chu kan upa te, kan pastor te nen lam hian An tlin lohna lai, an panna lai hi zawng ta ila, register hian ziak ta ila, an tlin lohna zawng zawng kha ziak ta ila, register bu khat ziah tur kan nei mai thei si. Panna lai nei vek kan ni mihring, chak lohna lai nei vek kan ni. Kan upa te reng mai, kan hruaitu te reng mai. Sawmi kan upa vang sawn ka inkhawm duh tawh lo ti tawl tawl te pawh kan bo lo. Han ngaihtuah ila thil mak inphum ru chu Pastor chak lo te te, upa chak lo te te, tinlohna nei te te in kohhran an hruai a. Lalpan ram tiam lam panin hian hma a sawn tir tlat si a ni kohhran hi. Khuai rau ang hi kan nia kohhran hi a tia Pu Liangkhaia chuan. Tin khuai rau chu a then hnung zawngin an thawk a, then sir zawngin an thawk a. a then van bawr zawngin an thlawk a, a then hniam zawngin an thlawk a, a then hma lam an thlawk a. An hruaituten hma lam an pan tlat chuan a sir zawnga thlawk te, hnung zawnga thlawk te pawh kha awm mah se tiang a za vaiin hma lam panin an liam duah duah mai a ti a. Chutiang chu Kohhran ho hi kan ni. Sawisel bo an ni lo ang. He khawvel kohhranah chuan Tuimawmit kohhrana hruaitute, North kohhrana hruaitute, Chawlhmun kohhrana kan hruaitute leh kohhran kal hmang zawng zawng hi nang mimal tehna pawh khan sawisel bo chu i dam chhung hian an ni lo ang. Sawisel chu an awm reng ang. Mahse hei hi hre rawh. I sawisel, i sawisel, i dem, i dem kha hma lam panin Lalpan a hruai tlat. Hei hi a mak a ni. Kohhran hi a lo a pawimawh dawn em chuti a nih chuan Lalpa ta a ni. Chawhma kan sawi ang khan, chawhnu kan sawi ang khan Lalpan a veng tlat, Pathian ven khawpui. A nih avang a ni. Tin pakhat leh chuan Kohhran pawimawh na em em chu hruaitute vang a ni lo a, a neitu leh a dintu Isua vang hi a ni a. Allahabad khawpuiah khuan hmanlai deuh khanin an khawlaiah chuanin chapal hlui tawh tak hei pheikhawk chapal khawro deuh a tlang hek bai tawh hi an hung pup mai a, saram mawi deuh mai hian. Tourist ho khualzin lo khan an en luih luih mai ram hla tak tak atangin chumi en tur chuan an lo kal a, an en dan a inang lo. A en zo thenkhat chu kan thil en chu va ho mai mai tiin an lo nui hawk hawk a, a en zo thenkhat chu an mittui hi an rawn hru a tla zawih zawih mai an hru seng lo a an ti a. Chu salang hum pup chhungah chuan kan sawi ang chuan chapal khawro deuh a dang a awm miah lo. Engati nge mittui tla an en kan tih chuan a chhan chu chu chapal pheikhawk chu Mahatma Gandhi-a chapal kha ni India hnam pa Mahatma Gandhi-a ngaisangtute chuan Amah khan hmu ve phak tawh si lo a, a chapal siam kum sarih chhung non-violent movement a neih lai a lo bun thin en an chak kha lo nia. An va hmuh khan hei hi maw kan hnam pan kum sarih chhung zet zalenna sual laia ama siam a lo bun thin chu an ti a, va fawh tak khan duh a chapal kha. An mittui kha tla zawih zawih mai a, tu chapal nge tih pawh hre ve lem lo te chuan a va ho mai mai tiang chapal khawro an tia an lo nui hawk hawk kha lo nia. Chutiang chiah chuan Kohhran hi kan ngaihhlut dawn chuan a pawimawhna kan hriat dawn chuan tu ta nge tih kan hriat hmasak ngai. Lal Isua din, Lal Isua ta, Lal Isua hruai a nih avangin Kohhran hi a pawimawh a ni. Mihring hruai a ni lo, mihring din a ni lo a. Chung lam atanga Thlarau Thianghlimin amah Lal Isua nge ka Kohhran ho ka din ang a tih Pentecost hi a lo ding ta. Khawvel ngam loh mithi kawkulh kawngkhar te pawn an ngam loh vanram chapi neitu a neitu Isua'n vawiin ni thlengin a awmpui tlat mai. Isua a ropui avangin Kohhran hi a ropui a. Lal Isua pawimawh avangin a a din Kohhran hi a pawimawh ve chauh a ni. Chapal khan amah inhlutna a nei lo, pawimawhna a nei lo. Mahatma Gandhi-a chapal a nih avang khan a hlu chauh a ni. Kohhran member te pawh hian keimahni hlutna kan nei lo. Min neitu Lal Isua vanga hlu khawvel mite tan kan ni chauh. Mahse, Chu hlutna chu kan man thiam loh chuan hetiang sa tel telin kan tel mai mai ang a, kan duh dan danin kan peih chin tawk tawk a. A chang leh kan bang leh ang a, a chang leh kan tel leh ang a, association ang chauhin kohhran hi kan ngai mai. Chuvangin Kohhran hi a pawimawh a, thupuan bung hnih chang khatah chuan engtinge a tih kha? A kut ding lama arsi pasarih keng a, khawn van dahna pasarih zinga vei ve khan hian thu hi a sawi a ni. A kut ding lama arsi pasarih kengtu chu Lal Isua a ni a. Khawnvar dahna pasarih chu Asia ram kohhran pasarih hetiang kan biak in ang nei biakin a lawi thin Asia ram kohhran pasarih Smurna, Thuahtira, Laodikei tih vel kha a ni. A kut ding lama arsi pasarih keng a khawnvar dahna pasarih zinga vei vei a khan tih chin zawng hian hemi a sawi. Kohhran neitu Lal Isua chu Asia ram kohhran pasarih ah khan an inkhawmna an zingah intithu takin inte neitu takin tial a vei a vei tihna a nih chu. A va hlu dawn em? Mipa leh hmeichhia an inkhawm ringawt lo. Kohhran dintu chuan zingah thlarah hmintiang a vei a ve a ni tih kha Zaila pawh hian kan zingah hian Zawna chuan engtinge tih kha keini min pawlna chu Pa leh Fapa leh Thlarau inpawlna a ni taih tawh a ti. Zion Tuivawmit biakina pawmlai rual kan inkhawm a, keimahni kan inep sati a ni lo. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlima kan inpawl a, van lam nen kan inkungkaih a. Kan zingah hian Lal Isua chu neitu chan changin Kohhran neitu leh dintu chu a vei a vei a ni tih hi Thlarau mit a i hmuh thiam loh chuan I inkhawm hi engmah lo a nia. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim inpawlna kan lut a, chunglam nen kan inzawm tlat a ni vawiin leh ah hian. Engtinge hla phuahtu in a ti? Pathian kan fak hunin hrem hmun a nghing ang. Pathian kan an fak te hian ramhuai ho an zam, sualna a tlawm. Chuvangin Pathian Kohhran ho hi A neitu Lal Isuan a veng tlat a. Greek tawnga kurios, kuriakon an tih chu Lalpa ta tihna a ni a, Kohhran sawina a ni. Kohhran hi Lalpa ta, Lalpa neihchhun. Malakia lungthum chang 17ah khan aw ro chuam ka siam nia ka ta an ni ang a, ka rawngbawltu leh rawngbâwl lotu chu khawvel der thiar hrang tawh ang a ti a. Zawlnei Malakia te chuan he ta an lo thlir a, Nakinah chuan ro chuam ka la siam ang a, chumi ka ro siam chuam a lawi lu zawng zawng chu ka ta an ni ang. Ka ta zawng zawng an luh ve leh khawvel leh kohhran ka mite ram a rih chu miten an hrethiam tawh ka ti a nih chu. Chu chu Lal Isua lo lan khan Kraws-a thi a thaw leh hnuah khan Jerusalem-ah Pentikos ni atang khan kohhran a lo ding ta. A chhandam mek a piang te chu an hnena tel tir thin tih kan hmu. Tirhawt thil tih kan hriat khan. Chhandam mel te chu Kohhran a tel tir a, Kohhranah chuan hmangaihna hruai an che a, khawvel mite nen an danglam a, tichuan khawvel mi chu Kohhran pawl lamah an awm a, Pathian mite chu Kohhran chhungah an awm a, Lalpana Kohhran hmangin rochuam a siam ta a, Pathian mi leh mi lo khawvel an thliar hrang thei ta a nih chu. Zara pawh hian chu Kohhran Pathian din, mihring din ni lo, ka Kohhran ka rem chhawp ang a tih chhungah chuan nang leh kei member kan ni ta a, chu tak chu 77 ah khan sawmi sawchuta piang chuan ni miten an ti ang. Amen. Hlasatuten a lam a nen chuan ka tui hna zawng zawng nangmah ni awm ni an ti ang. Sawmi saw kohhran a piang a ni, sawmi saw kohhran chhung a mi a ni tiin miten la sawi ang. Aw Pathian khawpui i chungchang thu hi a va ropui em an ti a nih kha. Chu kohhran hlut zia hre lova kan tel ve mai mai chuan kohhran member dik tak a laimu kan pawh loh chuan kan thlarau lam nun hi a hlim thei lo reng reng ang. Chu suri kohhran hi a pawimawh hle mai a, John Newton-a khan a sual em em mai thei a, sal zuartu a nia John Newton-a hi a tirah chuan Africa ramah sal a thi teuh teuh a, khutah America ram lamah a hralh thin a. A sal zawr te chu dah a ti duh dah em em a lawngah a phur a, a a duh duh a pawl a mutpui a, nawm chen nan a hmang a. Vawikhat chu a sal zawrhna lawngah khan thlipui a tleh chiang mai a, tuipuiah khan a thi dawn ta mai a. A piangthar ta ni lo chhungah khan an piangthar phat mai chu a sal zawt te hnenah khan a va kal a, an ke phah vuanin ngaihdam a dil a, a zak em em a, a nun kha a inthlak ling leh tawp mai kha a ni zawn deuh tawh kha. Chutah chuan sal zawr bansanin London khawpuiah a lut ta a. Eizawnna ka cham ta a, tuman ka ui ka ar an ti lo. Amaherawh chu Kohhran pakhata khan a va inziak lut a, a lawm em em mai a, hming an lam a awm an tih vel te Sunday School ah khan a hlim em em mai. Tuman ka ui ka ar an ti lo. Khawlaia leng a, tuman an kawm lo, an la hmelhriat lo. Chutia khuarawm tak a awm lai chuan hla phuah ta ni a chang tawh ber sawi ila, Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaih min tel tir chuan khawvelin min hmu sin mahse i hming chauh ka chhuang ang. Khawvel lawmna ral mek a ropui leh mawina nen Zion fate chauh lo chuan lawmna tak an nei lo ang. Lalpa Zion khawpuia khawngaih min tel tir chuan a tih kha, Zion khawpui van lam khi a ni lo, Kohhran a sawi hna a ni. Lalpa Kohhrana min tel tir a, Kohhrana hming ka ziak a, nangmah pawl ho ka Kohhran ka din ang ti a, mi pianthar leh chhanlam fate lawina hmun tura min tel tir chuan he London khawpuia miten min hre miah lo mahsela, i hming fakin ka zai ang e Lalpa tiin Kohhran kha a hmu fuh ta em em mai a, Kohhran hlapui a phuah phah ta a ni. Chuvangin zainah hian Pathian Kohhran ho a hlutzia te, a thianghlimzia te kan hre em? A tel dan tur dik takin kan tel em? A pawimawhna kan man em? Mahni ngaihtuah u. Kan sawi kai duh lawk chu. Kohhran a pawimawh kan tih rual khan Kohhran ka hei kan biakinn te kan thutthleng te kan dar vuak phung te len lam hian hmana ka la hriat reng chu Sangkazakua 70 Leh eng kum e ka hre tak tak chiah lo a, chhim chhakah chuan Presbytery kan nei a bum tlangah chuan kan Synod Moderator in Presbytery tin lehkha a rawn thawn Secretary a chhiar chhuah ka rilru a chang reng chu Kohhran hi ngai pawimawh lo u. Khuang te pawh hi hetia thil te hlang a kaih tep chu pin ti su mawi hnai takin ti ro. Kan khuang vuak phung te nen lam hian dan chhung a awm vek a ni hi rawn ti a ni. Ka rilruaina hre reng mai a. Chhiatlangah khianin Nu ho kha nu ho pawh kha lo chhin cheu la, Kohhran hmeichhe ho khan biakin chhung khan eng eng emaw maicham hma khan an ti dawn ni mai thei tiang kan reading stand hi hetia vun dah atang hian hetah hian an lo hung sawn a, an thil tih zawh khan an dah leh mai a, Upa dar zap a, Nilai zan a inkhawm kal hmasa khan khawnge tilai kan reading stand kha ti hetah lo inhung a, chu tih nge a Kohhran hmeichhe. Ho hun sawn a ni an ti a, chawkelah khan Kohhran upa ho thut fual a rawn rap mai a ni. Kohhran hmeichhia te nen khan a hau hrep mai a ni. Hei kan biakin hi thil a hun tak leh a hmun taka hun a ni a. Fellowship dang nih mai mai ka teh i lo hun sawn. Hei hi hun sawn theih na in nem, eng dan i ngei hun sawn ka ti a, hmeichhiat ngawi dak mai a, a chhan chu kan upa hlui te kha an an fimkhur a nia, biakin hi an zah a nia. An zah em em mai a ni. Heng kan dar buak fung te leh kan hmanrua zawng zawng hi thil thianghlim a ni a. A awmzia chu Belshazzar khan Jerusalem-a rangkachak no uain in la kha la chhuak a, ho te nen mi sangkhat te nen zu in nan hmang ta mai. Enge hmuh tak? Bangah kut kut bung a rawn lang a, Mene mene teken u pharsin, bukin a mai tling zo ta lo, i ram chu then a niang tih kha a rawn ziak ta kuau kuau mai. Belshazzar-a kha tian a dang sawp sawp a, a kha khawng ta hlawk hlawk mai. Enga ti nge kan tih chuan Jerusalem Temple a hman thin rangkachak no kha zu in nan a hman vang a ni. Pathian hian a chenna biakinn leh a thuam thil zawng zawng hi a ti thianghlim a, a hmanna tur chauh ah loh chuan hmun dangah hman phal a ni lo a. Nu pakhat chuan ram buai lai khan khawkhawm leh sawikhawm vak vak lai khan hetiang maicham hi tunhma chuan an khuh thin a, ih pulpit te leh maicham pawi puanin Khami puan khuhna kha la a, pawn fehna a thui an ti a, mahse dam rei miah lo an ti, a thi zui mai an ti a, an sawi an sawi mai. Pa pakhat chuan a Kohhran mai la vak lo ni awm e. Kan kalsan thawn dawn tho tho khawdar a min khawm dawn tho kha. Pulpit ai kan engat teng a ti a ti a, chu pawh chu tai kan sain a thi mai ni a ti. Lalpan a rohawm, a kohhran leh a thuam thil hi a humhalh tlat a sin. Hei tun hma dan an neih chu Biakin campus ah hian nula leh tlangval lo hmu dun se. Biakinn chhungah lo pawh a campus a a kawt lai leh a hun chhungah reng reng hian biakinn hi chhiat vek tur a sakna zawng zawng khata mi khan tum tur an ti a, khatiang chi te khan lo kal tawh anung a ni awm e. Chuvangin biakinn hnatlangah te pawh hian pulpit te hi ih eng nge ni kan lawm a bak a, a hetia han thlen a chuan kai a khatiang tur atan khanin kohhranin a phal miah lo a ni. Chu chu ni kohhran pawimawhna hi tunlai thangthar hian kan pal zut eng nge ni sel leh sang dan kan neih zawng zawng te hi tin kan ti darh a kan pal zut ta em em mai te hi. He kan thupui atangin i zirfiah leh zual teh ang. Kohhran hlutna, kohhran pawimawhna tina bungrua hei a neitu e entirna ordain upa hlut zia te hi sawi thar a ngaiin ka hria a, a sawi tur tam tak a awm ang a. Lal Davida, aw, Lal Saula te kha Pathian hriat thih a ni a. Israel lal ni turin Samuela'n hriat a thih a ni a, Lal Saula kha. Amah chu lal sual tak a ni a, Davida nena indo khan ramhnuaiah Lal Saula kha thah a ni ta a. Davida khan va hrilh a ni. Ka pu i hmelma chu thah a ni ta e, tihhlum a ni ta e. Davida kha lawm viau dawn ang an ti a. A thattu kha he pa i va that ve lo. Engatinge Lalpa hriat thih a thah mai mai a ti ni. Davida kha lawm a hnekin a hmelma pa Lal Saula hriat thih thattu kha a that ve daih. Enge awmzia kan tih chuan ordain hriat thih. Kan pastor te kan upa te hi hriat thih dawng tu an nia. An mihring mihrinna chuan keini aiin a tlaw tlaw, a mawl mawl a, khatiang chi kha a ni mai thei. Mahse an zahawm em em na chu hriat thihna an dawng tlat a ni. Chu chu Kohhran chhung a ni vek a ni. Khang zawng zawngah khan Kohhran hi engvang a pawimawh nge? Khang zawng zawng keimahni a pawimawh na awm lo. A neitu Lal Isuan a humhalh a, a neitu a ropui em avangin Kohhran hi kan ropui a, hlaphuahtu in engtinge tih? Amah a lan hun apiangah ropuiin kan lang reng. Kan Lal Isua ropuiin kan hmaiin a lang a, chuvangin Kohhran pawhin ropuiin kan la lang ve zel dawn a, chu chu naktuk lamah kan la chhunzawm ang. Chuvangin zanah hian Pathian Kohhran ho ropui zia hi chhut ila, a mak zia hi chhut ila, pawimawh zia chhut ila, chumi hre reng chunga Pathian Kohhran hovah hian member dik kan nih theihna turin Lalpan kan zah tar thu malsawm rawh se. Amen.